Tun tumah chuan khawvela lirthei lian ber ber te hi kan bih chiang dawn ang a, tlangsawn thei tur khawpa lian leh luxury cruise ship te ang tluka rit te an ni hlawm. A then te phei hi chu awiawm loh khawpa lian te an ni a, Transformer movie ah te pawh khan an pho lang nghe nghe. Bela 757 ten atang hian bul kan tan dawn ang a, lei tawn tam taka rit phursawn chungchang kan sawi dawn a nih chuan truck hi a len pauh leh hun leh sum sen hi a tlem zawk a. Hetiangah tak hian Belas 757 ten hi an rawn siam chhuak. Hei hi khawvela haul truck lian ber niin Siberia rama lungalh thei laihchhuahna hmunah hian a thawk a. Rita lak zawh zawng hi tawn zali 96 zet a ni bawk. He truck hi meter 20 chuang zet a sei niin hei hi double decker bus pahnih belhbawm sei zawng vel a ni a. Airbus A380 ai hian a rit zawk bawk. Nitinin darkar 23 chhung chhum lo chat lovin hna hi a thawk thei a. Ke pariat neiin a ke pakhat ringawt pawh hi lian tha tak a ni ringawt. He lirthei hi lian viau mah se a che zung zung thei thung a, a top speed hi darkar khata kilometre 64 laia chak a nih avangin a kawng dal lo tura lo inthiar fihlim hi a him ber. A dawtah chuan Komatsu PNH L2350 hi kan bih chiang leng a. He lei nawrna khawl hi khawvela wheel loader lian ber niin kan sawi zawh tak Belas te ang chi ho, haul truck lian tak tak te ho thil phurh tur load sak tu a ni. Inchhawng hnia sang niin ton 272 zeta rit a ni bawk a, chak tak taka tlan thei tur a duan ni lo mah se raw material entir nan lungalh thei leh copper ore ang chi te ho hi chu nawr hneh tak a ni ringawt. A vawi khat nawrah hian a bucket hian tawn 80 chuang zeta rit a suak nghal thei a, lei atanga meter sarih a sang thlengin a chawi kang thei bawk. Kan hriatthiam zawk nan M1A2 Abraham tank leh tank pangngai te chi ho te hi a rualin a chawi kang zo dawn tihna ang a nih chu. Tunah chuan Caterpillar 6090 FS hi kan bih chiang leng a, excavator zawng zawng zingah chuan Caterpillar 6090 FS anga lian hi a awm lo. He hydraulic bucket hi amah ang chi ho excavator zingah chuan a chak ber bakah a lian ber bawk a. Mining ah leh project lian tham tak takah te an hmang tlangpui. A vawi khat suah hian tawn 300 zeta rit lei hi a suak nghal thei a. Darkar khatah chuan tawn 10,000 chuang zet a suak hman. Meter 13.5 sei niin meter 10 a sang a ni bawk a, tawn 1,200 zeta rit ni bawkin hei hi inchhawng thuma sang leh blue whale panga rih zawng belhkhawm nen hian a inhen vel tihna a ni. Caterpillar 6090 FS hi Bucyrus RH400 thlak tu a ni a, a model hlui zawka pawh hi a lianin Transformer 2 Revenge of the Fallen ah khan Decepticon zinga mi Demolisher khan Bucyrus RH400 hi a hmang. Liebherr LR 13000 crawler crane hi khawvela crane siam chhuah tawh a zawngah a la chak ber a, power plant lian tak tak siamna hmunah te an hmang tlangpui. Vawi khat khaiah bungraw tawn sang thum za thum zeta rit a khai zo a. Hemi a main boom an tih mai hi meter 240 zeta sang niin hei hi football field pahnih leh a chanve sei zawng vel a ni. Tunah chuan NASA crawler transport hi kan bih chiang ve leh ang a. He khawl lian tak hi NASA kut chhuak niin kum 1965 atang khan an hmang tan a. Kum 30 chhung an hman hnuah kum 2011 khan an chawlh tir. Dollar makta duai za sawmli pali seng a siam. He crawler transport hnathawh ber chu rocket siam fel peih tawh sa te ho launch pad ah hian a phur phei thin. Tawn 330 zeta rit niin hei hi Statue of Liberty sawmpanga rih zawng belhkhawm vel a ni a. Meter riat a sang niin meter 40 zeta sei a ni bawk a. A hlai lam hi meter 35 niin a chung zawlah hian baseball field hi a leng zan. Heti lai hian tlan zung zung thei tura duan a ni lo thung a. Pound makta duai 80 zeta rit rocket phur chung hian darkar khata kilometer khat point paruka chakin a kal thei a. Load a lak loh hi chuan a top speed hi darkar khata kilometre thum point pahniha chak a ni thung. Operator cabin hi pahnih awmin hetia inher ngai lo hian driver hi cabin dangah a veinsawn leh mai thin. Hetih lai hian he lirthei hi khalh awlsam tihna a ni chuang lova, he crawler khala a harsa lai ber chu kawngkawi hi a ni. Tuna kan sawi tur pahnihtei chu an hmang tawh lo nain an category bikah hi chuan world record an la siam a. Big Muskie hi i han bih chiang hmasa teh ang. Dragline excavator siam tawhah chuan Big Muskie hi a la lian ber a. Kg maktaduai 12.2 zeta rit niin inchhawng 22 vel zeta sang a ni bawk. A lei suahna bucket len zawng pawh hi lirthei pakhat dah len theihna garage 12 len zawng belhkhawm ang vel hi a ni a. Central Ohio Coal Company tunhmaa American Electric Power Division ta niin kum 1969 atanga 1991 thleng khan US state Ohio ah khuan lungalh thei laih chhuah nan an hmang a, kum 1991 khan thiah tar a ni. A dawtah chuan Squaver Gustav Vendora hi kan bih chiang leh ang a, German kut chhuak niin indona hmuna caliber rifle hman tawhah chuan a la lian ber. Meter 17 a sang niin meter 47 zeta sei a ni bawk a, tawn 1005 vel zeta rit a ni bawk. Hetih lai hian a that lohna lai awma chu a rit lutuk hi a ni a. Hmun hrang hranga han sawn kual hi a harsa in rel hmang chauh a phur theih a ni bawk. A tawp berah chuan The Beggar 293 hi kan en leh ang a. Khawvela lirthei siam tawh zawng zawng zingah chuan a la rit ber. Meter 295 sei niin meter 95 sang a ni bawk a. Khawmuala luxury ocean liner awm ang hi a ni ber. Ton 10,000 sanga 650 zeta rit niin a kg ang zawng chuan kg maktaduai 15.6 zeta rit a ni a. Germany rama lungalh thei lak chhuahna hmunah hian a thawk. Engtin nge hetiang khawl lian lutuk hi a thawh theih zawk i ti mai thei. Khawpui te nau chawm theihna tur khawp a tam electricity kilowatt 20 zet a hmang a. A hma lama wheel verah hian bucket 18 zet awmin bucket pakhat hian lungalh thei kg 7,000 zet a suak thei. Tihian lungalh thei te hi a hnung lama conveyor belt ah hian la pheiin heta tang hian rel a phur theih tura la phei lehin tihian Germany ram puma power station te hman tur atan an thawn darh ta thin a ni. He khawl lian tak hi a awmna hmun ngaiah hian a awm reng bik lova, awmna hmuna lungalh thei awm zawng zawng a ruh fai vek hnu hian a insawn ve leh thin. Darkar khata kilometre khat vela chakin a kal thei a. A thawhna tur hmun dang thleng tur hian a hlat dan a zirin kar emaw thla chuang a rei te a hmang thin. Kawngpui a zawh hnu hi a tihchhiat vek zel avangin kawngpui te hi siam that leh ngei ngei a ngai bawk.